Oh, hello. Tugin zing chu darli le achan vi akan thawa te hiam bongko na khanin ei tur khan lo siama ku lai khan kan rila cham lu tuka zuk e yang u kan tia kan zuk kal do na te hianin van te kham oi lu tuka tukin zing chu boruak po nuama in entir te kan tuma chu wang chan zing kara hian kalila chhuakila kan tia khu ta bongko na kan chuk thladon ni tiang kan chuk thla a boite nom lo deuh wangin kan tuam lum deuh hleka I khua hi chu tiang lu tukin ala eng lutuk lawa kala eng ve deuh shim shima van te chu thiang tha a ti hian ei tur te kha kan han leia heng ho zong zong hi cheng som ve kan tia I bongkon traffic point bula khan ania an hlok do na muni le o te kan tia he an artui kan dan vel te hi mo a buai pui chung hi rei don sia an man hian an hne so sian fel si a ti hian kan chokwal vela atui to pa zaman loi kan eya ti hian in entir tur chuan kan chhuak ta a ti hian civil hospital kan thlenga boite pon nuam atia video hi kalat cover ngai lawa ka thiam lawa ka ti deuh tok to pa ka edit fu lei thei thlo lawa voi ni voi thum ke edita ti hian voi in chu anuam khop maya in entir kan than hima dar som vela kan kala mi hian lo thanem to lu tukan lo tam to lu tuka o hei ka bulan fai no pangte hi felania boite po he anwa matia karin ai takin a tlei reya mi hi kan thanem ve reu em a thiang kan la deuh pop popa tia video lak vel te hi ka zak thina ti hian hnung zawng atang hian ti hian mi hriat lo tur angin mo nau pom khami chhuan lam deuh khan kan la ni chu ti hian in entir hi kan tam em a vo in chu nuam reuh ka ti ke chuan khua nuam thau boka khawchhe lutuk ani lo vo in hi mo chuan ti hian ka edit sual lawa bazar bungko na kan phei do na chuan ka pi te hi mana lai ko ta hian vei mim te hi la ro thina lo la ro a ase ma chu ka tilang man to lawa hian kan phei zela bung ruah hian lo zuar na salut tuka tuni mi lo lang hi fancy electronics ania tikhan ka kat nu kha ka edit sual ta ni chu min lo hre thiam ula ka chong non pe to lo hian nuam ve reuh lu tuk tak takin mo I hei thalak vel video vel hi da that hi ka du ve sia ka phone memory han aling thin si lawa ti hian lekin a next a chuan hei ai tha zawk hian ron edit tum toila edit chuan ti hianin gas stand lo zuara in chhung bungrua bungbel thalom lut tuk ani mai mo chanu mariai au ka tuma lo lo ve in chu chuan hei mi te po thil an mawi hlawm thil lei tur te nge mo kawtah hian an tam tawp ami sual thalawm tawpa khulai thlang deuh nu bi emi pangpar dawr ania kan dawr thina hma chuan kan dawr vak ngai taw lo he lampang hi kan kal khata lampang oi tlai hian em leh hnam hi tha tawk ka hmu bawk a bungrua hi thalawm khawp mai he lampang hi mo bungrua an nei tha bazar te nen pawh man a in ang ka ringa mipui tam lutuk lawa bazar du chuan helai vela pawh hian bazar a rem tawp ani tihian aizawl watch house bulah hianin chhang thawp hi an zuar thina hnih chawpahnih te khan kan lei thina turah chuan hnih ngan ti tuin ka hria a tlawm tawp mahse maw tian inchhung kan thlenga boite pawh nuam a ti lutuka harh lutuka numa zir khan thingpui tui tawk tawk kha min lo lum saka kan in nasa lutuka nuam kan ti lutuka ni chu tihian voina kan hun man dan chu hetiang hang zawng hi lo ni se in zawa in min lo subscribe ula min lo like ula min lo share sak ula in
nuam hei aya hmuhnawm zawk hian nakina karon le edit anga muang changin maw khawngai takin in zawa in minlo en zia dawn nia kan lawm lutuk e kan hun hman dan vuina mi chu khang zawng kha ani a tisawn anuma zirin a puani in zawa in bye bye leh vek ule.